tu tu ma hian class 12 physics an zir le anga ama in electric charges chungcha hi kan lo zir to a chu class 12 unit 1 chapter 1 a khan ani a chumi chungcha nga chuan properties an nei ang chi te le law poimo tak mai columns law kan ti te kha kan zir to a tu chuan tun tu mai ro chuan electric fields chungchang hi kan zir ho don ani tichuan electric field on definition san textbook san kan chia chuan kan hmu ang amara chu all sum dewa kan hriat theinan chuan charge body a oma chumi charge body chuan ama vela a space a hian fail a produce ani midlong ro chuan kan hmu theilo amara chu a omani ti hi a hriat thei ani chumi chungchang a chu kan lu chil dona e te khinna la ke hi charge body kan ni chuan helai ka din na che vela hian failed ka siam ani chumi chungchang chu kan zir turan dona amaro chu electric a chuan hriat thiam har khop maya amaro chu kan all samdewa kan hriat thei dan tur chu oma chu magnet a hian ani a electric field and magnetic field in an na tam takan nei a chu tun chuma hian hei helai ami ka kente hi bar magnet kan ti hi nia kan hmu fo thin in rin oma hemi hian magnetic field hi a produce a mid lowin kan hmu theim kan hmu thei mi lo ni amaro chu field a om ting ting e kan hriat thei abula hian thir amo paper pinamo he kan da ta he ta hla dewa om lai chona hi mi alo a hi ti kan themi alo amara chu kan da hnai tel tela a hnai huna chuan a hi bet tamai ani chu chuan ange en tir ti chuan hemi magnet bula hian fail oma chumi fail chunga chuan magnet ina a hi thei chi om pot chuan a hi bet ta thir ani chu tiang chia tho chuan electric charge po hian fail a producer chumi fail chunga om chuan khami object a khan khami body a khan electric effect a kha engama taka kha experience turani chu vo ina kanzir tur introduction tan ni boxela definition tan ni ngal boxela a cha ome ti chuan electric field chu a intensity zong in electric field intensity ti zong in kan enanga intensity ti zong in kan enanga chu a symbol tan chuan capital letter E manani a chuan ama hi vector quantity ni wangin vector sign kan da bokang electric field intensity ti omzia chu electric field chak zong a strength kan ti mayang chu kha kha ni chuan definition toy thei ang perin kan da anga hi po hi chu the force par ti hian definition hi a definition a hi chin chia all nan toy thei ang perin karan siam ani textbook ate in share don chuan electric field due to a charge is tia sei deuh kan hmuang amaro chu hi chin chia all dan ber ani chu wang chuan electric field chu E is equal to F divided by test charge chuan Q not hi man tur ani a chu wang chuan E is equal to F by Q not ti hi electric field on a equation pakhat ani a ti chuan electric field poi physical quantity ni wangin unit alo nei ta a unit of force chu Newton ani a unit of electric charge chu coulomb ani chu wan chuan unit of electric field chu Newton per coulomb ani a ti chuan ama hi vector quantity ani a vector quantity ani a vector quantity kan ti omzia chu magnitude ani a direction ani bokani ti kha se thar le ta ila ti chuan tu na E is equal to F by Q not ti ringot hi kan nei a amaro chu kan cho nan tak tak numerical problem solve nan te mang don ta ila force ai kan zon masak ngai ta ni chu wan chon force zon na chu masalama ha kan lo zir to columns law tangin chumi chu force kan zong anga hemi a hian kan manga te chuan electric field zon na equation chu a thanin kan hmule don ta ni ti chuan tu na hian electric charge pakhat kan nei a i chau hi kan en phatang chu Q ani a chu aminga chon source charge kan tianga source charge ti omzia chu a charge which can produce electric field siam tu kha alo ni ta a chuan hemi na electric field siam chu hemi chu hi lo ni ta sela hemi rin kual chu hi lo ni ta sela hemi chunga hian electric field chak zong kha kan te du ta chu a intensity kan ti kha ni a chumi chak zong kha tur chuan hela hian test charge kan ti hi Q not kan ti te hi kan da anga Q not test charge kan ti chu charge tere te ama a electric field produce theilo amo ani lo point a electric field produce kha hemi na a produce de na kan compare ta ka so negligibly small a te tham na tu ka
chu van chuan test charge a kan mangani om zia chu hei hi source charge halo ni ta sela he ta kan test na kapin te kha hei hi test charge chu ni hei chu a test nan ringo ta kan manani ti kha e sele ta ila ti chuan Coulomb's law kan lo nei ta ma in kan lo zir to a Coulomb's law chuan force between two charges chu 1 by 4 pi epsilon naught q1 q2 by r square kan ti hin ni a vector sign kan da lo mai anga du le to pa khan kan da mai anga vector ne lo in a magnitude chau ti chuan tu na q1 le q2 ai hian source charge le test charge se kan manga chuan q1 q2 om lawa source charge so q ni a ti chuan q2 ai a khan test charge kan manga ti chuan f is equal to 1 by 4 pi epsilon naught q naught by r square ti hi equation pakhat kan lo muta ti chuan definition of electric field kha kan en le a by definition a chuan electric field chu force divided by unit charge kan ti kha lo ni ta ni tuna po hian vector sign kha kan pe iri nakina du le a all sum zong in vector sign kha kan da le mayang ti chuan hemi f value hi substitute ta ila 1 by 4 pi epsilon naught q naught by r square chu enge kan divide tang q naught in kan divide tanga ti chuan q naught le q naught hi alo in kan se langa ti chuan electric field definition a chu 1 by 4 pi epsilon naught q by r square ti hi an lo mu chuak hei hi equation for electric field due to a source charge ani lo point due to a point charge te po kan ti thayang ti chuan tuna hian a magnitude value chia kan la neya ti chuan vector form in kan da du ta vector form chuan engtinge kan lo da ta ang ti chuan electric field chu china kan soi ta khan vector quantity ni wangin arrow mark kan da a ti chuan force po hi vector ani wangin arrow mark kan da a ti chuan q naught ro chu scalar quantity ani wangin vector sign kha da ngai lo ti chuan force ai vector a kan da don chuan 1 by 4 pi epsilon naught q naught by r square ti chuan heta khan unit vector kan ti ha kan da mai ani kha chu q naught in kan divide le a ti chuan ai kan sela 1 by 4 pi epsilon naught q by r square into unit vector ti hian kan mu chuak mai a chu wan chuan hei hi a vector form chuan ni heta vector sign kan da a helama po vector sign a omani dot le chuan electric field lines kan ti mo electric lines of force kan ti thei boka hemi chungza hin kan en le anga ti chuan ni china kan soita khan electric field kan ti chu atak kan mu thei si lo imaginary ni a chuan electric field lines po hi imaginary line ani a chumi imaginary line chu electric field chunga om turanga ngai ruat turani ataka mu thei si lo ani chu wan chuan definition toi te kan siamanga electric field lines kan ti chu nga ti chuan imaginary lines which represent the electric field ti tamai ila tu chuan modern abc of physics kan ti te kan lekha bu man lar taka te kan en chuan it is the path along which a unit positive test charge would move if it is free to do so ti kan hua chumi omzia chu unit positive test charge te kha adu du in move theita sela chemical kong ma khan akalang electric field lines kha azo ang ti na ngani chu wang chuan hei hi charge ni ta sela hian ziak ta ila positive tiang positive kan tianga ti chuan he ta hian line kan ziak anga tiang line te hi kan ziak anga chuan hemi line so hi engtenge ti chuan electric field lines kan ti chu ni ti chuan ai positive ani chuan arrow mark kan da nga positive atanga chuak angin ti hian kan da ang hei hi electric field lines kan ti ho chu ni chuan negative lo ni le ta se ni china kan si ang tho khan kan zia kanga field line so ka chu ti hian ani le maya amaro chu direction kha kan thanga a charge lama arrow mark kan da na kha kan da ve thungang ti chuan ai electric field lines due to negative charge ani a ti chuan exam na po lo chuak thei draw a diagram for electric field due to a charge a positive charge a negative charge ani mo ani lo po in hei hi ti hian q is greater than 0 positive negative a soi lawang
mar chu q is greater than 0 ti chuan positive charge ani ti kha hriat mai tur ania ani chuan negative charge ani chuan q is less than 0 ti khan negative charge ani ti kha hriat mai tur ani ti chuan electric field lines kan ti ho po hian properties an nei veka chumi properties chu claim te en ila tam de wa om thayanga amara chu claim zong panhi thum te lo en ta ila pakhat na chuan poimo dewa chu electric field line starts an definition angin ka ziak to lo mai nga chin chia ol nan start from khoi tangai tandon positive charge positive atangin a in tananga ti chuan khoi ange to pang and set negative a to pang kan chin chia thei tura nga ila positive atangin a in tananga negative a to pang ani chuan a single positive charge ta ni china kan zi attack positive charge pakhat chu ta se atan na chu positive charge atangin ni amar chu khonge top ta kang ti kha zo na omle theita negative si ro ma chau ni si ani chuan start from positive charge and ends at atom na tu su khoi ang yang infinity atom mayang chuan chuan electric field line due to a single positive charge start from the charge and ends at infinity ti turani chuan negative charge ani chuan negative charge lama lu tur kha ani awangin atop na tur ani chu chuan chuan electric field line due to a single negative charge start from infinity to aran tananga ends at the charge mo ama khan aran topang ti nani ti chuan electric field lines kan ti hi du a ziangot the ni lawa hei point number 1 ti ta ila e ta point number 2 du a thai nok thei khan ni lawa mu mal takin thai dan ong ve chu normal to the surface ti te hian chin chia ta ila toy zong in chu mi om sia chu normal kan ti chu perpendicular ani a surface atangin perpendicular in akal turani chu ni china kan zia khan hi electric charge claim in lian de hlekin kan zia kanga du na la ya khan a zia thei lo kan ti to kha e ti hian mu mal takin kan zia ka ni ti chuan helai kan en chuan helai hi 90 degree perpendicular normal kan ti chu ni a ti chuan ti hian du in a zia koi thei ngot lo helai chang hian 90 degree tur kha kan hi sal ve lenga helai hi 90 degree helai hi 90 mo helai hi 90 degree khatianga mumal takazi aturani du a thai nok thai ani lo ti kha point number 2 ina a soi chu lo ni le ta a chuan a pathum na chuan no two lines can cross each other tin siak le ta na thu chu amol man khop maya field lines pani hi a in cross tur ni lo ama kal kong ve a kal turani lo in cross ta se eng thil nge lo thengang khami a in cross na point na khan electric field khan direction pani anei don ti na nei chu thil thei ni si lawa direction pakhat mu mal tak an nei turani si a chu wan chuan a in cross thiang lo ti na nei chu ti chuan a palina tan ti le tiang point thum kan ti set na electric field line se nge tangkai na it distinguish the region of strong field and weak fields kan tiang chi ate it give uniform and non-uniform electric fields kan ti te khatiang a khan tam tak soi tur so ma om zia chu tekina electric field line so kha in nai te in ziak ta ila ti hian pakhata chuan khat deuh hekin ziak ta ila hemi na a nt ra chu enge ti chuan he tia bit deuh in nai deuh kan zia kha strong field ani a he tia in hlat deuh hlek kan zia kha chak lo zo weak field ani ti kha a ent a hriat tir thei maya ti chuan uniform le non uniform a po ani thowa uniform kan ti chuan field line so hi ai hlat zong in ang vekin parallel vekin akalanga hei hian en tir chu field kha uniform ani ti chuan a then laia bit deuh om a then laia kha chi mo khatianga om kha chuan hei hi non uniform concept ani lo ani a then laia chaka then laia a chak lo mai ti te kha hemi electric field line satang khan kan chin chia thei ve kani kan en thei ve kani ti kha se thar le ila ti chuan ni china kan soita ang khan
draw diagram for electric field due to tivel kha khamia khan single charge ni tolawin tiang hi lo ni ta sela q1 le q2 oma ti chuan electric field an produce to na eng angin nge lo thengang ti hi en le tai la ti chuan tu na kan zia chuan positive le positive ani like charge an ni chu mi huna chuan hei hian field chu produce te mai mai amaro chu repulsion ani wang khan a in cross tur ani lo a in si tur ani lo wa ti chuan an ma ni kal dalang theu khan kalanga amaro chu repulsion ani wang khan tiang hian an kalang hei hi electric field lines due to two positive charges an ni ti chuan hemi te pan hi a in simi a lo ti na ni chu ti chuan helama pakhat kan ziak lenga pakhat positive lo ni ta se pakhat hi negative lo ni ta se hemi te pan hi in kar ro chuan attraction omanga attraction om wangin a kal dan tur chu hetiang hi ani ang tiang hi ani ang ai ni zomang ti na ni chu eng wange ai kar attraction om wangin ani ti chuan a direction kan zia don chuan positive atanga zia ma sak tur ani a electric field start from positive and ends at negative kan ti kha a zom le chi ani ti te kha kan mu thei ani ti chuan helai hian hemi big te hi competitive exam te ani lo point entrance exam te po kan exam ve duang kan pe ve duang chumi huna chuan tiang hi ho deuh anga lang si equation chuak thei om ve thina ti chuan hei hi positive charge pani q1 le q2 an lo ni a ti chuan helai hian ai simia lawa neutral point hi omani ti chuan q1 le q2 hi equal in magnitude lo in ang ta se a neutral point a chu khoi lai nge mang ti chuan a center a hian om mai don ni center a tak hian om mai don amaro chu q1 le q2 hi not equal in ang lo ta se khoi ang neutral point chu kal ta kang ti ha ngai to tham fe om ta ni chumi huna chuan te hinana q1 is greater than q2 lo ni ta se q1 hi lo lian ta zok se anor na zok don ti na nia chu wan chuan hemi te hi te min han ziak dang lam set ila hei zu ara nor na de wang ti thleng thleng poi ara norang pakhata khan asi thei box si lawa chu wan chan ani kha atol lang atol hade setanga ti chuan neutral point position po in thak nga he lama hian ara in sonang q2 nai lama hian chumi om zia chu the neutral point is always nearer to the smaller charge mo charge te zok lama khan akal zelang ti kha chin chia bok ila ti chuan ti hian example phatkan pelok nga if q1 is equal to 4q ni ta sela q2 zok kha q chau ni ta sela ale li ning thau ni chu chumi huna chuan neutral point ha khonge omang ti kha zo na om thei ta ni neutral point kha khonge om ta kang ti chuan ai a chaw theya chu chu khoi tang nge ti chuan electric field produced by the two charges e1 le e2 lo ni ta se hemi te ain equal na khan ain cancel tok chiang neutral point chu alo chuak mai don so wan chuan hela hi 1/4 pi epsilon naught q1 by chu mi main helai te helai hian lo in cross ngai tam yang ti chuan hemi in car hi a distance hi r tiang ti chuan q1 atang kan te chuan a neutral point kha x lo ni ta se ani chuan distance khan r mang lowin ta hian x kan manga x square lo ni anga ti chuan heta po 1/4 pi epsilon naught thei chu constant ani renga ti chuan q2 ani anga ta hian hemi thleng hi x ani a hemi thleng hi r ani chuan hemi in car te hi chu r minus x whole square alo ni ang ti chuan hei le hi chu in kan cell sa tur khan ni mai a ti chuan hela hi kan en lenga q1 chu 4q ani a ti chuan x square ani a ti chuan q2 chu q chaw ani a ti chuan r minus x whole square alo ni a ti chuan q le q point kan cancel lenga ti chuan cross multiplication a kan ti chuan x square ani anga ti chuan hei 4 ani anga hei hi achunga chawanga r minus x whole square ani anga ti chuan hei a minus b whole square formula kan man chuan hei hi alo chuak anga ti chuan hei kan multiply chuan 4r square ani anga 4 into 2 chu 8 ani a minus 8rx ani anga ti chuan 4x square ani ang amaro chu hela hian x square oma x square hi le lama kan son chuan minus ani anga 4x square minus x square chu 3x square no bang don ta
chuan equation kan hmu chu 4r square minus 8rx plus 3x square equal to 0 ani a ti chuan ai kan chaw zel chuan hemi hi kan expand anga 2r minus 3x le 2r minus x tin kan expand equal to 0 tin kan expand theya chumi chu kan chaw zel chuan 2r minus 3x equal to 0 or 2r minus x equal to 0 ti hi kan hmu chuaka chuan x hi kan zon du ni wangin x equal to r 2 by 3r amo x is equal to 2r amo hi kan hmu chua tur ani ti chuan kan zon du kha x ania helai distance te hi ni ton ta chu wan chuan hemi mang tai la x is equal to 2r hemi thlengi r ania 2r chu he ta pia te yom non chu wan chuan hei chu kan ring lo mai anga kan man tura chu x equal to 2 by 3 r ani chu mi om zia chu hemi neutral point position hi he hi r ania r kha mun thuma then tai la a mun ni na q2 nei lama hian aran chuak don ti na ni chu wan chuan answer chu hei hi ani ti kha zo na om thei kan chan dan tur chu alo ni ta hi competitive exam vela te le entrance exam vela te hian apoimo thi da ni khatiang te te yakha chuan adot le chuan electric dipole dai ti chu pahni ani maya ti chuan pole kan ti hi magnet a chuan not pole le so pole kan nei a amaro chu electric charge and positive le negative charge ani chu wan chuan electric dipole kan ti chuan a system of two equal and opposite charges separated by a small distance ti kha definition ani a chu wan chuan electric dipole a chuan charge pahni oma ti chuan charge pahni kha pakhat positive ani anga pakhat kha negative ani anga equal magnitude ani wang khan q ve ani ang plus q le minus q ti chuan in kara hin small distance oma distance kha in thlat le tuk tur ni lawa small distance ani a chu a small distance kha chu 2a tin kan mang thina ti chuan 2a hi chang chuan dipole length ti ani boka 2a ni na chan chu center ani ya hela hi a ni ya hela hi a ni ya bel khom chuan 2a ti na ni chuan hemi system te hi electric dipole kan ti chu ani ti chuan electric dipole om chuan electric dipole moment ti hi alo ama electric dipole chu chu a symbol atan chuan electric dipole moment hi p manani a ti chuan vector quantity ani magnitude anaya direction anei bokani engting a definition chu kan soita kang a definition chu kan ziak lawanga electric dipole moment is the product of either charge engam zok eng po halata ila q ve ani chu wang chuan q into the distance between the dipole chu enge 2a khani chu wang chuan 2aq kan ti hi dipole moment zon na equation chu ani ti chuan unit alo nei vele ta enge a unit chu ni tang en ta ila unit of electric charge chu coulomb ani a unit of distance chu meter ani a chu wan chuan unit of dipole moment chu coulomb meter ani ti chuan vector quantity kan ti a chu wan chuan direction anei tur ani a direction chu the direction of dipole moment is from negative to positive charge negative to positive ani khalai kha electric field lines direction kan soi electric field start from positive and ends at negative kan ti nei khan hriat pol lo tur ani a hetai chuan minus to plus zong in akal ve thung a chan chu soidon chuan a thui em awangin kan soi ri lo mayang chuan kan ti le tur chu electric field due to a dipole ti hi kan ziranga amaro chu ta hian chihni in a zir thaya pakhata chu along the exist ani lo point axial line kan ti hi nia chu hei a exist chu ni ta apani in zom na line he hemi line helama mo hian point kan la thaya chu a point on the exist ti ani a chumi chungchang a chu kan ziranga chuan tuna hian dipole kan nei a chu ta chuan a dipole consists of two charges minus q and plus q separated by a small distance 2a ti kan nei a chuan he ta hian point pakhat kan la a chu point p lo ni ta sela ti chuan let p be a point at a distance
x amo dule r point mang thei nia a distance x from the center of the dipole hei hi helai tang mo te tur ni lawa alai tanga te tur hin ni ti chuan a idea chuan hemi point p a hian electric field chi ni om don ta chu chu engtenge electric field due to minus q at point a le electric field due to plus q at point b ti hi patni alo chuak do ta ni ti chuan kan zon tu ra kha total electric field due to dipole ani dona fam khan hemi te patni hi kan bel mai dona ti chuan electric field due to a dipole kha all sam takin kan zong chuak thei dona ni ti chuan tuna electric field due to minus q kan zong chinang electric field due to minus q kan zong chinanga chumi electric field chu khoyami tur nge at point p mo electric field due to minus q at point p heta hian chu e a lo ni ta se e kan man na chan na chu minus q ha point a kan da chu wa mai chu nia into chuan minus e minus q te point mang thei tho ni chuan definition a kan zia don chuan 1/4 pi epsilon naught q by distance square ania hela hian r square kan ti kha r kha fixed tur ni lo te khena na area of cycle kan ti chuan pi r square lo nia r kha a fixed ani lo nia r kha la khan radius ti na mai ani khatiang bok khan ta hian r kha r ngor tu ti na lawa distance ti na nia a distance kan elang point a tanga point p chu hela hi x ani a ti chuan hemi tanga hemi hi a ni le ta chu wan chuan hela hian a distance chu x plus a ani ti na ni chu ti chuan square kha ala ombong nge tur ani a direction kan en chuan heti zong hian akal engwang heti zong akal kan ti chuan hemi point p a hian kan ril ruwa kan da reng tur chu a unit positive test charge kha om tur anga ngai ani a ti chuan electric field due to minus q ni wang minus le plus in kara chuan attraction om don a chu wan chuan heti zong hian akal tur ani ti khani a chu ea ti chuan kan zon le tur chu electric field due to plus q ni le anga chuan point p kha chu angai reng chu wan chuan kan zon le tur kha electric field due to plus q at point p tho kha kan zong le nga ti chuan plus q chu point b am wang in eb in mang mai 1/4 pi epsilon naught q by distance square lo ni le ta ti chuan distance kan tia chuan bp hemi te chau hi ni a hemi te chau kan en don chuan hemi tanga hemi hi x ani a hela in ka te hi a ni a chuan x minus a whole square lo ni le ta ti chuan a direction kan en le chuan hi positive ania heta hian positive charge te kha om tur anga ngai ani chuan hemi le hemi in kara chuan like charge ani wang repulsion amanga a hla zong in heti zong hian akalang chuan electric field pani hi point pakhata omma se pakhat ti zong in akala pakhat ti zong hian akala opposite direction ani ti kha kan chin sia photanga ti chuan total electric field kan zong don ta total electric field chu nachina kan soyang khan bel plus mai tur ani a chuan total field at p chu e lo ni ta sela vector form kan da don chuan magnitude thi kan da ngai e te kan sia photang ti chuan plus tur kan ti kha amaro chu kan nachina kan soita khan ea le eb hi opposite direction ani vector reng a chuan vector addition a chuan opposite direction ni chuan bel tur ni ma se kan minus chin te kinna la hi vector a lo ni a ti chuan hi vector b lo ni a ti chuan hi bel ta ila resultant vector r chu a plus minus b lo ni a chumi omje chu a minus b a chuak dai ti na ni chu heta po hian chu tiang tho chu ni a chuan plus tur ni ma se ta hian minus kan mang don ani ti chuan kan ena enge tam zok heta hian hemi point p hi hemi hian an nai zok a chuan eb is greater than ea ni eb hi ea in atam zok kan mu thiam tur angai ta ila
a nai zo ka wangin field produce po kha tam zo ka a hla zo ka field produce kha atlem zo ka chu wan chuan a tam zo ka tanga atlem zo kan pai don chuan eb ea ti hian kan hmanga ti chuan a value kha kan substitute mai dona ti chuan 1/4 pi epsilon naught kan ti he common an ni a ti chuan du chuan q po hi common a kan la thei ani ti chuan bracket chunga om tur chu 1/x minus a whole square le 1/x plus a whole square kan ti he bang don ti na ni chu ti chuan hei kan chok don ta hemi kan choa result kha hemi nen hian kan multiply nga ti chuan a total result chu kan muang hei kan chaw don chuan LCM kan la nga x minus a square x plus a whole square ti chuan ta hian x plus a whole square minus x minus a whole square ti kha lo chuak anga ti chuan 1/4 pi epsilon naught q kha chu angai rengin la omanga hemi chunga bracket chunga mi hi kan chaw don chuan hemi le hemi kan multiply chuan x square minus a square whole square ti hi alo chuak anga ti chuan a chunga mi hi a plus b whole square formula le a minus b whole square formula hi chu kan thiam vek to tura ngai ta ila khami mang khan ai chok ila ti chuan a in cancel tur kha om zelanga ti chuan alo bang ta chu 4xa ti hi a bangang hei a step by step in kan kal lo mai nga class 12 level te kan ni to boka hei chu kan thui thiam tura ngai ta ila ti chuan 1/4 pi epsilon naught constant anianga ti chuan 4aqx ein angreng ania azia na kha ka thlak thleng mai mai ani ti chuan x square minus a square whole square ti hi alo chuak amaro chu ni china khan equation pakhat kan neya p is equal to 2aq kan ti kha electric dipole moment kan ti kha ni ta chu wan chuan p equal to 2aq hi hem equation a hian mang ta ila alo chuak tur chu 1/4 pi epsilon naught 4 ni wangin 2 chu la bang hrim hrim a ti chuan aq I a khan p kan mang ta nga 2px lo bang nga x square minus a square whole square ti hi electric field total electric field due to dipole kha ani ang ti kha kan mu chuak thei ani ti chuan case pakha special case ro chu lom thei oma chu chu enga ti chuan if x is much greater than sign pani kan da chuan much greater than ti na nia a more distance te kha hemi te pani kan compare x le a hi ti chuan x hi a la fe zok ti na ni chu mi huna chuan a te zok a square kha kan neglect thei ni a square can be neglect anga ani chuan electric field chu 1/4 pi epsilon naught 2px by helai e square te hi om to lo kan nga yang ting an not re ma yang ti chuan x square whole square en don ta ti chuan chumi om je chu x to power 4 lo ne anga ti chuan a chunga hian x oma pakhat kan pai ngai ti na ni chu wang chuan electric field chu 1/4 pi epsilon naught 2p by x cube ti hian alo chuak don ani ti chuan pakhat om le chu ma ro chu kan dir khatiam chia deuh tho khan ti mai tur ani a chu electric field position a hi ai dipole tho kha lo ni ta se minus q plus q chuan point a kha he ta hian da ta dei ta ila chu equatorial point ani anga hela makan ta chuan axial point ani kha ro ti chuan perpendicular line a kan da chuan equatorial point ani anga ti chuan derivation kan siam anga total electric field chu alai hian kal te anga chuan a chaw dan kha chu a process kha chu ngai reng thowa chu tianga kan chaw chuan alo chuak tur chu p is equal to 1/4 pi epsilon naught ei chu kaw sen ni wa ha ngai renga 2p han ni to lawin p by x cube ti hi a chuak don ani derivation chu kan ti man lawa ngai ta mai ila a process a ngai reng kan ti to kha
ti chuan hemi te pan hi compare ta ila khoya nge tam zo electric field at a point on the axial line 2p ni la yen equatorial line a chuan p chaw ani aba ka chu ai nang vector chu van chuan eng ting a conclusion kan siam thayang hei hi e1 le 2 da lok mai ang kan hriat than lan ni chu e1 le e2 da ta ila e1 is equal to 1 by 4 pi epsilon 2 e2 ani lo point e2 is equal to half of e1 ti hi kan mu chu ka hemi equation te hi objective type velata na poimo takin thadewin chin chia dai la thange